Homin Texas bung riat na kan lo chiar le dona bung sari na a khan chanchin lom lo tak kan ngai thale ani kha lim taka Christmas pang ho tura Texas sa an va ho zet zong chanchin lungchiat thla ka tam nge mai deltonin min boral sana chumi hnuwa Miss Hayerin min ham boral san le ani a Wayne Cole le sema an khong I thak nup ple mai arselai la chon ama an rin hlela hlo wangin ho a hupur em bok nen engtin nge han omzel don ilo ngai thak chun zom le phot mai te ang ti chuan ti ngai na tak shelo chuan Texas khopui chunga chuan karin atlan kwa le ta thwaka zuzor na hmuna te kala tin a in zel boka zunawa dom lai ti chuan semate na kal chu chula ti a ma se thil lo thleng tur chu asungam chi a se lo rilruwa in hnial na nei chung chuan Red Hill Road lam chu a zo le ta a ti chuan semate in chu a thleng phei ve ta a semate in happiness home of athen chuan heyari an lo vui fel chi a Wayne Cole te semate Sanders le semanu le naw te chu an pindana an lut chi ti chuan Cole chuan limna zongin Texas a kan kala kan swang tua phak lo khopa chiat na le van doina kan huta ni he bread le thil ti dan hian min ti mol phona sa hle mai lung chiat na lama ayin mol phona ka ngaya tin chu tiang che chuan midang te po in ngai ka do pu frejika kan bia anga athope ka ni chuan ak to ka Washington panin kan kalanga chuta chingin chulna pianga kan chhuakang awa hansa thlak ngai em ti mol phavin kan oma kanin ring lutuka mel ma te che tak ngam lo tora dik tak chuan kan lo da ni in ka shia ati a sema chuan hetia ang tura ni chuan en thlak na hna hi chwa san mai la henga kan huan te hi uluk zokin en kolila ka tan chuan chazokang na chumi tu poin an thoka lo omna na men lo tak te an lo sutlanga ma se an tho huna top chuan an nun na le an hmangai ta nun na ta na hlo om the om ngai lo ke ni chu kan chol te hi a hlom hle ni se Mr. Cole ban he oi ni chuan ka ban he ka thelun nga le ati a arsalai chu in thashung takin anun na ata na thil poi a omang ti hlavin a chua an chong rin de phei chuan alo hlau thong chu a phuzok zoka kola chuan sem na kan thu in kan na thona department chan a chau line kan ban san tur ani lo chian chaber sakin a se a chan ngam lo awanga in chian na chut chiat ang ani a ban idu ve reng wang ni lawa a hlom na awang le ti tur hau tak awanga na e ban san chuan mishing po inelo ati a Sanders chuan ni e chu dikani kipo Berlin in do puilai kan mel ma an nei lai le ralan hau tak lai chuan chatakin kan unita ka oma silai po kan mit perngun hle china ma se in do na khan do izep min ti a mel ma nei lai kan omna changa katlan bo wangin ma se ka do izep lo mi som pakhat ka tha wangin alo ti a Cole chuan Sanders an thutak apolo zia a mo chuan anui po azalek leka chu pheizong ka thusei lo choi omna du om tak pheizong ani lo ati a sema chuan Mr. Cole chu ka hna changa ban chu arem long mo atile a champagne anin hnem tak do wangin anoki po asang to hle a Cole chuan zep nei hau lovin ka shela che idu chuan ibang theang ma se ka that nga lang che tuna po ibana deal chu isut le lo chuan ka that che ni mai ati a chompo a in sum kar to lo te a mela chuan a shat em maya arsalai chuan Mr. Cole ngai dan chu ke po ka ngai dan ani thil kan tilak lo to a chu wangin kan chana chiat laya kan ban chuan mel malama chang kan ni dona tuna hem Bradley le a chian te chana cha a ma se thli chimlama tle chang oma ma se marlam panga atle ngai don to lo ti na ani chuang lo ati a Cole chuan midu om tak angin I chong tlat mai ma se del tu ni le Miss Harry te hi I thwak manga tha an ni le ni lo hi shia ta la ni lo tuna hian I thwak manga tha an lo ni te ni chuan kan fel lo zia le min bum koi thui zia shia hian aruk tak chuan inui fo chinang ma se voi khat min bum awangin I fing zok ti na po ani lawa tin abum tu in ek ala che thei ti po hi lo shanon le la khongai na awanga dam ini lawa rin tlak ni a shiat na tlem kala nei che a chu wangin ka that lo che ni karin na chete la om hi akian ve chuan inun na po akyang halang ka doi zep lo ka chuan fum lo a chul lo thleng ngil le na nei po ka ni lo Bradley te hi ka that vek don Sam nang po bali tuma wain ka that don che ati a an na chung changa thu seina an nei wangin tuma midang an om to lawa Sam le Wayne Cole le Sanders le arsalei che an oma pindana anin kal khum veka Sam chuan ka chong ka sut le a ka bang lawang phupalak na konga pen ilak chen ka pen ve ang atita a Cole chuan arsalei chu ne takina oma achama Bradley ka that don min pui don em chu che chu chang ro iri ro Bradley le Russian en thatu te pui du na le leinat na om chuan sei ro
ti chuan mual pho lo devin ka thatang che ati a kola chu ameng val pop pop to maya a thin rim chuan a ha chel china Sanders hial po in a hlawa an vaya nom kim lai chuan kola chuan Washington headquarters sa pu frejik chu an beleri a pu frejik delto ni le miss Harry thi tu karon sei to a tuna he midang kan om kim veka tuma rin hlel om an om lo miss Ursulai po adik zel Christmas kan mangdon lo zan in chi hian Texas a Bradley te kan zong don naktu ka ithupe kangin Washington lam kan ron panang Bradley a Tokyo lama chho ngal mei tura in rin dan chu ke ni point kan chom pui cheu zanin han Texas a Bradley om to lo ma se a hotel chu an om karing kan zong don kan chhuak ngale ati a pu frejik a chuan delto ni le miss Harry thi thu hi puang dar su department mall phona ani chu wangin ke ni ho ti lo hi chuan tuman she su se ati a kole chuan kan mall pho rei lawang hun cha athleng me ke kan hlotlin na ti hial min ti chapovin kan loin thla da lu deu ta ani nge zanina chicken mel ma te an boy chanang ka ti tope ati a wen kole chuan Ursulai chu apin dana a shwai lu ta champagne an thli a an han in zo che chuan miss Ursula tuna chuan nun tak tak kan mang le dona Bradley te hovin an ron biak nun ber che in khoi hmuna ching ngen ron biak che ati a Ursulai chuan thui tak thlen pui an hnial lo ti mel hian an mela ma se kola mela chuan thin rim na hlir a mu a ti chuan film khur mel takin kola chu an en le a bopnal tak mei chu khokher tum hian zau tak le muang tak hian an lakak vela San Carlos Club aching Ursulai chuan ati a kola chuan he mi hmuna ching hiam voi engzat nge an ron biak to che ati le a Ursulai chuan voi thumlai min beto ma se tu nang hun zandar kwa hnulam zia hian ni chin ati a kola chuan San Carlos Club a chuan ikal to em ati a Ursulai chuan kal to e mun nuam tak tun lai takani a tin an eitur bo sei dana khochak lampang mi tan chuan chen na ber o mani Chinese to chum dik tak le Russian zu vodka le thil dang to pom mu tur om bok Texas khopuya chuan American du dan lava club bo sei le en kol chun ani Moscow ikal to photanga San Carlos Club a chuan engkim hi Moscow cheng chin te tan bo sei ni o mani a tin hne te ke Mongolian tan e tur le in turam bo sei ani ber mai han sei fia le ngai na po ka shelo ati a kola chuan Michigan kal tam chine mati a Ursulai chuan an tam em lo ma zam phe chuan an tlem khop mai ati a thil om dan reng le San Carlos Club ina Russian a tur le Russian lam je shang le ko chak lam club Hong Kong a te le Jakarta lama an chin lar tak tak khwang vok ri rema thil kham hniam te nula emot lang wale nemo lam pa eu chunga an lu chin te le thil dang tam tak kho chak lam hlim hlop siam na konga an man chi te an han wardana hian he San Carlos Club hi Russian nun dan le Japanese lam nun dan ti larna na Russian sarkar en thlatu politic le thil ji shang Russian sarkar le ramta na thok tu te KGB ho hiam poisa le thil dangin an champui ani mai o mangi ti in angai to a Texas khopui America nun dan dik tak laman zuina ani a chu wangin heti ang mun hi Russian sarkar po hian aron ngai poimo ani don hiti in angai to a tin New York le America khopui mun shanga chu tiang club Russian KGB hovin an champui chin chu an lo man chuak to hloma Wen ko le chuan Sam le Sanders le Ursulai te chu San Carlos Club akal tur chuan a shila ari ruat ang chuan ko le Sama he club a hian an lo vakal masa anga thil om dan an lo en thli thlai anga chumi zo chuan Sanders le Ursulai an local tur ani a tin thei sham chuan he San Carlos Club alam chin peti nula chelo tak hur mel ham mai khochak lam je shang thiam el khen mai chu vabiak bul ngei tur ani a chumi ti tur chuan Sema arwata Sema hian thok khata mei chia han hiple han chul nel mai hi athiam wang poli chia levin arwang am le aching kim chat ne hian a hne shim awangin a thei em maya ma se abial nu miss Harry thi hlim chon tak me ani wangin nhar sa aniang Sema chuan ati a ma se ko le chuan tum tal thei to pa itum lo chuan inun na tan hian hun tampek chaka tum lo ati tlat maya zan rei to via wadar kwale chan ve vel ani to a kola le Sema chu karin chak fe mai ramhoi speed dik takin San Carlos Club a chuan an wing pheita a kara an chwa nu chuan kola chuan khovel hi ka hmang chape lo thwayang ti ka hlaw hle mai ma se kan thin rim le te hi atwar lo turin an twar tur ani lawa del to ni le miss Harry that tu te hian an twar ngei tur ani ati a Sema chuan ke po chu ka ngai dan ani zanin phe chu rin hlel om dewa piang chu kan rin hlel na kutin katilang to ang ati a kola chuan in sum na nei du su ma se mitik le cha America ta na thok tu te hian kan thin rim na hi an lo twar palang ti hi chu hlo reng tur ani ati a
ko le chuan a kar khal chu St Carlos Club bula chuan a hung to ta St Carlos Club alam na chu a eng ri maya tin pon lama chuan electric eng te hian Christmas lim om ti te hi an ziakel kul maya ko le te tan chuan a dik lo nge mai ko le te kar hu na chaka chuan chak fe khal han ti din dot ti sha ring hian kar pakhat hi ain hung dot mai boka St Carlos Club chu pon lama chang chuan Christian de Christmas an man na in ni om tak hian alanga ma se chung lama chuan chu ti ozong ani lo Christmas le thil dang Christian te ti dan an ti hau lo maya ko le se ma chu an nal kher mai ko le chuan sut bong dik taka ha necktie sensual nal fe mai a ora sema ve thung chuan sut dum pol nal fe mai a ha a an pani chuan lam na pindan lam chu an pan pheita a dokan pakhat chu an kil thwaya ti chuan nula pakhat lam chi shanga lam chin le mi te du ang lo pi chin tu peti chu alo kala ko le chuan champagne kha thanlate ati a peti chuan an la a alo phele che chu sema chuan min ngai dam la khonga yin mi ha chupui vete ati a peti chuan kalome ma se re ka chutpui theidon lo chu nakin loka program dang kan nei dona ati a sema chuan St Carlos Club a hian mi pakhat khabe kwal lian tak ho pali panga nei de reng bradley a local chinem ati a peti chuan a local chin ti chu a sherenga tin tun hnai tak chuan akal ngai lo ti po a sha a ma se chan ngai na renga shelo thil han soi mai tur in sum le ta ang deuh mai hian a hmui chu an ang ziawa ma se engma soi lovina chip le ta a sema chuan a local chin ti ro ati le a heti lai han ko le chuan eng to nei lo ni om tak hian a bulan la chu chu awa Christmas lim om nula mel chale it oma piang tan avati a an ni chuan fiam thu okisang wa hian gentleman na lutuk tan Christmas lim om ti in an ban an run vai hlom boka sema chuan min la chang lo an local ngayem ati le a peti chu an hoi vela kong kharlam an en che chuan sada so imishing soi chian ten lokale ati a peti chuan akal san ta dai maya sema chuan zoi te hian Mr Call zong chal televin zong rwalan chhuake ati a call chuan prometheus a phuarna khaidiat po phel ani ati a prometheus ati chu thin urna ati nani a thin urna chu phwar be lavin atal duang angin talte se ati nani ome negro pani le mingo pathum lian tak le Japanese englo ni om tak pakhat le Indonesian mini om tak pakhat hi an lo luta ko le se ma chuan an champagne no chon han in khak tira thinrim na hian rim shat na te bo su se ko le chuan ati a Bradley chan te an ni chia le chia lo fia alanga ya ma se chu arsale local huna fia mai the ani a chuti lai chuan St Carlos Club lam na pindana screen signal de mai zar chu aranin honga thopawang tu chuan chan do tak te o zanina kan Christmas program chan nan chuan Miss Petin ataksa a control the ziale khovel mi ti hian thil ni theilo chin tam tak ni theya an lo siam dan entir na kan neyang hete khovel do la mel cha Miss Peti antia chu vele screen chu an han honga mi pathum hian khwang rimak tak ari ena ti sa chang na chok thousar mai hi an han tlera khwang ri le a beng tu de lo evel dan chu ahur hiam maya mi doi vai thiam Iraq le Istanbul vele mi te in che angin khwang vatu te chu anin cheya Miss Peti chuan among borvel chu thil hniar sing hian a khua niamte maya hian thil an khama a khu phian a khua niamte maya hian thil an han hal ala khuang an han tlir ri rem chuan chu thil kham al hlia mai hnuaya eulu tur cha Miss Peti chu an eu chanta a hmalamin mi pui lam la pindana omte chu a epa amal pui an tikwal dewa khuang an tlir zela among borde chu an soi vela ataksa chu nal kher mai ma se among bor ang phulo de chuan anute chu ate a thil kham hnoya abuple among bor an laklu velai chuan a har sa ti sia takhian ake de chu ador zaw hle mai tin a kapvel po aron po pong lian hle maya ma se thil niar ang sing in a khu awangin engma anin ang tak chuan mo thei che chu anilau semale kol chuan mit la hau lavin an shat lo hian peti taksa thunun zia entir vel chu an lo ena nakina chuan khuang chu rang le zwalin a han tlira chumi zo chuan peti chuan atak sapum pui chu thil kham hnuaya chuan leitok hau lavin ala chuak ta a an lak chwa fel che chuan lam na pindana omte chuan kut an beng dara electric en dan po an ti chiang ta boka wain ko le semate do kan kil bul che chuan an mirin hlek ro pahni le midang te chu an lo chu chap maya
Negro pakhat hian wain ko le chu an du lo ti sha tak hian room tak le mi khei tak hian aron en china ko le chuan kena chuan mit la hau lo hian en ve ta a chu pa chu ring tak mai hian anui ta hwa maya kan pia che sut buang ha hian min en rei phian mai nia mit khap dan zir ti rangai ni ang ati a ma se abula mingo upato tak chuan a khap ti sha tak hian an ngok ta a chulai chuan arsalai le Sanders chu an ron lut ta a arsalai chu ain cheinal kher maya Sanders chu a khor deuh chut maya dokan pakhat ki lan han chut che chuan ko la bula chu mingo upatak mai chu athowa arsalai chu ava bek bor sa a chumi zo chuan arsalai chuan ko le chu an ena ring takhian an nuya Mr. Andrew nang ini mo local te hei ka champa hian miswal pakhat America en thatu anga omder ko la ni em alo ti hi ati a John Shea chu fitli lai thloka Sanders hian unlock le a Sanders chuan Japanese mail pu chu an zwana abo hala abula dokan ke chu anhuka chu chuan dim na nei hau lo hian an chua midang te po chu unlock chho se la kol chuan abul nai oma piang chu thingei tur hian a thei top tak meu hian unlock china sema po thin rim to boka atal na hle mai pakhathi kol chuan a cham le a veizongin unlock le a wen kol te ho ku thlak chu hemisan hian an hle maya midang pathum an khoi ve lo te chu an tlan chia a San Carlos Club nei to pa Frank chuan pu tu eng ti sia nge eng ti kong he thili ti ta nge in ni ati a kole chuan ka pu min ngai dam ro Russian en thlatu KGB hovin Texas a ngoi an do a chungoi chu chia kan tuma kan han vai ma bor mai ni lo khoi swal pal po kan nei ni ma se ram chan tuma kan ti na konga ti swal pal tak meu an ni ang lungai su heng ho hi tu na kan phur kyang do ne ati a Sanders chu ikara thunla police headquarters sniper heng hoi vada ro ati a Sanders chuan a kar chu atinunga San Carlos Club na thok tu te chuan an puya police headquarters lama chuan an phur kyang ta a kol chuan San Carlos Club a local te hena engma hlo tur omlo in program angin kal zel ro America sarkar ti chetur hengla ya mi chen khat an oma chu ho chu kan hanrin khoi bor mai ni kan hanrin hel to hi chu mel ma zong an ni nge china ma se fin fiana chalo om ma han do vel nan kut kan thak mai ni e ati a chu ho chuan naro pui takin thokani chu anti twara San Carlos Club po in abora pa ngai ani le chanta a chu tilai chuan bia khlatna van tlang man chi a hian mi pakhat aron chunga San Carlos anula pakhat arsalai oma chu ka bedu ati a kola le arsalai chu an chuduna chu tilai chi a San Carlos Club na thok tu pakhat chuan arsalai in om chuan bia khlatna mi pakhatin abedu acheu ati a arsalai chu thowa kola chuan azuya sema chu kong khar bula midik lo an local nge kal lo ti clear tur chuan a chua a mel chu klapa nula dang om to po chuan cha an ti ani ang an po chi angam si lawa an mel de reng maya arsalai chuan bia khlatna chu an khoi chi chuan tunge ini ofiak chak hian a ron ti a arsalai chuan arsalai kani ati a chupa chuan Miss Arsala iche dana diklo enun na chungchanga thil soifia turi nei tuna chia 24 Brandon Street apartment 4B a local ro ati a arsalai chuan tunge ni ati a chupa chuan enun na chungchanga thunei tu kani thil tharem ni kani na hi ega tinge tunge kani zot khoba min sha taklo silai mua in sha tir angai ta ni mo vin em hian ati a kola chuan biak hlat na chu alak saka 24 Brandon Street apartment 4B a chuan ke po ka local don tunge ini silai mu in min lo sha tir don nia ati a chupa chuan Bradley zong ichel lo ti ro kol hi tunge ani mu le sha chakin Cuba rama te ka zong china Hawaii ate tin Hong Kong a ka kai pheya ma se min mu hlavin min tla san sela tuna zong tunge ni Bradley hitile Moscow KGB and thak zirna Kremlin le hnuai KGB training center a miten enge anzir ti zong isheveta a deltoni thi thuwale heyari ex department uinuhur in kwalzinna in khumtilum tu te thi thuwa ka twar pui hle mai che aron te elvela arsalei chuan pumpel tum mai ro itana chezo kang thi mai lo chuma ba ki nei lo ka shilang che sum an nga to ka irin lo tak tak hi an mi chorte an ni ang ke point ka shem big lo nang le semale deltoni huna chigin ma na chigin he huna inkal tur hi an sheloka chu wangin intan tuna phei chuan ka hmangai to che a ka ta na ni to a thi na thang hi cheng makta duai tam tak sengin an kamani Texas sa song mulul su mundanga Tokyo nge po an che chaw so kang Tokyo lampanin naktuk lama chuan akal ngei don Texas sa omrei du to lawang ma se engti kungin nge akal don ti tu malan shelawang ati a chu ti lai chuan bia khlat na chu alo rile a kole chuan an la a kanom na Brandon Street a in lo leng do le mo kan ti a ma se in lo lang ta si lawa naktuk lam chuan Texas ka chwa san dona
kan na pakhat ka ti fel to awangin Texas a omrenga chul lo he St Carlos club a hian kanau te in lo kom na dewa apoi hle mai ma se karon tlo thawang cheu siam le ka chul lawang Mr Call ka thi chuan I thidon kan pahni a thi kher hi chul chuan I duangin kalla hei kan lo kale ati a wen ko le chuan kan lo omreng do ne local ro mi pon tam to lo zan rei to ni ang ati a ko le chuan Sanders le Sam de chu Bradley te an local don ti chu ashila Sam de chuan mak an ti hle maya ko le chuan min lo dana kan shal ba khim na ru kan nei ni chu wangin siam thlak lawa hoi hom takalo mo acha zo kang di taka se chuan kan rui to hlom si ati a reilo te a chuan pon lama kar pahni in hung ri hi arita dot maya rangze thiam Bradley dik takle a chiam pa Japanese tereu te film crew mel mai le Japanese nula mel chelo kher mai hi an lo lang ta a Call te lam chuan rompana call chuan an en chuan Bradley mel chu satlia lo ati hle maya Bradley chu nui sang maya ma sa film kurti chu apen dana chuan shiata akut ding lam chuan akikor ipte chu azen renga puak rukte chi phoi po ngai lave ipte chunga khoi per the mai a khoi reng ti call chuan shia a call chuan Mr Bradley Texas chwa san iwatum ma ve atia Bradley chuan ngai zong pani kania Delton ni le hayari chumi te chukan rim lokani tuna chuan ti tur dang po omlo atia Sam chuan Bradley Japanese nula ron shwai chu apan thuaya champagne an order an thlita a Sanders chuan ngoi rengin Japanese patereu te chu aron pana call chuan arsalai chu an koka Mr Bradley henula hi sha em atia Bradley chuan min puitu ni hi atia call chuan tuna chuan min puitu ni to hi atia Bradley chuan champagne an order an ron lak che chuan an no chu an sep ka nga mundanga kan le in mule nan atia call chuan min mu to lo la chaang tuna zong Christmas lai ni a hlim takin mangtlangila ma se kanin mule huna chan thil tam tak min shil kan phuto don sia atia se ma chan call chu aron ena chet na tur mit mei a mulawa tin Sanders apoina ena call chuan che hau lo turin entir na alo siam si se ma chan Japanese chong asia chunin polai takin Japanese nula chu a han be china Japanese nula po chuan melma anin na wangin en nuama ti hle maya call chuan Christmas so Tokyo ka local don ati a Bradley chuan ko hodan tur kong chia ka shelawa zanin ba ki chu Tokyo a ti lo chuan mu tur ko omlawang I local chuan rokhom dan te le in le lo lak chon dan te ron ti fel vekla ti chuan I local don nia ati a arsalai chuan Mr Bradley ka shela che midang I thale chuan ke man ka thatang che ati ta a kola chuan zanina kan ti fel mai don lom ni ati a Bradley chuan ni leve nang le ke atu zo ke mo kan dam sel thenan zanina zong ni lave ati a Bradley chuan Mishima imid doi vai po sut le ro ati a Mishima Japan patereu te chuan akuta han beng thaka kola ma champagne no chu Mishima ma chia atol phehian an hmuwa an pi anu upato tak ui chu Bradley chuan kapi dollar sang khat ka pe ang che I ui hi ka nei nge ati a chunu chuan it tak tak ani chuan awa han van nei thak om ve poisa chumin pela anei tu ni ngal ro Billy puthari nei ati a Bradley chuan dollar sang khat chu pe ngala chu ui chu a han pot phea Mishima tlem han intirte ati a Mishima Japanese tereu te chuan kola ma chian no in hu a ma tol pheita champagne chu tlem a han intira second somvela chuan ui chu a thingal top maya amit toy vai mangin kole chu tur chak te mai alo in tir chel to mai hi alo ni a kole chuan mi bum na chongka man song in thiam viaw om himo ati a ma setle matle ma an lo shai hlum lo chawani ti chu aril ru chuan a sherenga Bradley chuan ani kan hong mai nge Texas a chuan min mu to lawang in du chuan thale lama Tokyo merong kom don nia ati a kole chuan ani le o America rama zong halin kom donila mi khwal chonga ku thak chinga mi in min da anga Tokyo kani mudonia Ishigaya Hill SS sani lomni in omkha atia chu mun chu an mun ruk tu man an shiata an rin law arsalai point a shiata a rin law kolan a han soiri chu Bradley chuan makati hlea a phok de usha a mase aruka arsalai point alom hu ruk ani a kola chu Bradley chuan chiang takin an ena geography ishial viaw om hemole Tokyo khopuya local photla luilian tam tak in fiam tur bo se lok lawa mun ram lo tak taka ani sui finang hian kani hmu na tur chu mun alo om mayang ati a Bradley le Mishima Japanese patereu te le Japan nula chelo tak chakmel tak chuan chuak don ta a an han chwa don che chuan Bradley ipte chang chuan bom tereu te chwa ta atla a Bradley chu hnung tolin akala thirzai zoi tak sin te a bom chu hlin ani a
Bradley chuan chu bom me per na chu aip te chunga chuan a khoi reu maya silai in lek vai chuan in vain in thi nge yang ka thi tur po in he bom he St. Carlos pumpui chiat vek na khopa puak tur he ka met per man tho ati a wing ko le chuan chu bom hle na thil sai chu silai ka thiam ming thang tan chuan han ka cha a Bradley chu han ka zui the ni ti chu sia a ma se rex ate anga rin tlak silai kap thiam thil sai sin te po chhet lo tur chu om hian a si lo chataka chen chu cha ati zoka Sanders a aka tir le in akap ting anga a Chelsea anga Bradley cham bom chu ati puak anga an thi veka hlau si Bradley a kong khar chingin a liam chi ati chuan ko le chuan Sanders chu bom hle na thir zai chu an ka tira voi ni na chuan a kap chat ve ta meya ma se Bradley mu lai kap zong ni se voi khata ka chel khan a met puak anga hemi ina ho chu thi vek chau po ni lovin an som vekang ti khopa bom hlom ali si bom hlin na an han ka che chuan Bradley te liam tur ka ri chu a ringhal chara wen ko le chuan sam te hne na chuan khovel fin na le remishia ne ke ma ni tan chaw ni lova midang te tan po nei the ni ti chu chiang hle mai ma se Bradley te kha kan la mule don department headquarters shiat tlak lovin kan chenem ta hle mai kan mol phona alakal tuang ri hle mai ati a